Pawisa kan neih loh emaw, kan ri theih emaw kan harsat emaw chuanin eitur tui hnai man to tak tak te kan ei thei lo va. Tin, restaurant changkang tak tak ah te pawh kan chawlin ah tiang thil tui hnai tak tak te kan ei thei lo va. Amaherawhchu khang kha ah van neihna a ni zawk a, tin damreina te pawh kan ti thei ang chu. A chhan chu ka ti a, kan hausak hnu a kan thil ei leh in te hi thil tha lo leh kan hriselna atanga tha lo natna min neih tir tu deuh vek a ni a, chungte chu kan sawi dawn a ni. Mi ina sum te a lo lak luh tam a, pawisa te lo ngah an lo hausak te hianin kan thil ei te kan thlak a, tiang taksa tana hrisel lo chi entir nan bazar ah te kal la kan thil ei leh in leh kan lei te chu ah cold drinks ang chi te biscuit man to chocolate te pizza hamburger te ah chau leh fried rice tih ang chi hrang hrang chuan kan bazar pawhin frozen food tih te kan uar a ah sa chi hrang hrang bakah french fries te kan ti te a kan ei a tin ah a tawi zawngin hei process food kan tih mai tih ang te kan ei nasa a tin heng te hianin mawm thlum al khatiang zawng zawng hi ah kan ei tel vek a a inah takah chuan natna te kan ei kan ei tel tihna a ni chuan noodles kan tih mai hetiang uai uai mama mimi kan tih te hi a hrisel lo khawp mai a ah a khat tawk a ei te kha chu pawi tham lo vang amaherawhchu heng hianin ah thau tha lo chi te leh hei oil tha lo chi te leh a preservative te leh ajinomoto te leh sodium te pai nasa a heng te hianin BP sang te leh hemi metabolic syndrome te pawh hi a thlen thei a ni ei nasat chuan metabolic syndrome chungchang chu video te pawh kan siam tawh a tin hei bakah hian heng te hianin ah lung natna neih theihna te stroke nih theihna te zunthlum natna nih theihna te pawh a ti sang a ni chuvangin hetiang noodles ang chi te kan ei a nih pawhin taksa tana mamawh hemi tak ah kan thil ei balance diet nih theih nan khanin thlai hnah hring te emaw thei te emaw tiang te kha kan ei tel kha ah a pawimawh a ni. Kan pi leh pu te hunah khan chuanin an ei leh in vang khan an nat pui vak lo va, amaherawhchu khang hun lai khan damdawi te a awm mang lo va, in enkawlna te a tha lo va, chuvangin natna hrik te kha an thihpui nasa a, hripui ang te pawh. Chuan hla phuah thiam fam lal zauh an tih te pawh kha ah sa ah hei hian sawi zau lawk a tawi te in ah ni hnih thla 12 sangkhat zakua 24 ah a lo piang a, ni riat thla 12 sangkhat zakua 45 panga khan typhoid vangin a thi a ni. Khang hun lai khanin typhoid vei te kha chu thih nge nge na kha a ni deuh tawp mai a, chhan chu khang lai khan typhoid tih dam a damdawi kha a awm lo a ni. Tunlaiah erawh chuanin typhoid te chu tihdam thil tihdam harsa pawh a ni tawh lo a ni. Amaherawhchu tunlaiah chuan kan ei leh in vang vanga natna kan neih te hi kan thihpui ta ber zawk a ni. Chuanin hriselna enge Hrisela chungchang hi kan sawi fo tawh a, hengte hi uluk takin ngaithla ila a tha ka ti khawp mai a. Chuan chhun thingpui hmeh angah te pawh hianin umm bal te, kawl bawrha te, pangbal, vaimim, chana hengte hi ei uar ta zawk ila kan hrisel zawk kan hrisel hmel zawk ka ring a ni. Hemi chaw ah hian hemi nichina thingpui hmeh tunlai kan thil ei mawm leh thlum tiang te ai chuanin chaw tlang chaw thing leh chi ringawt te pawh hi hmeh ila a hrisel zawk a ni a ni takah chuan a eng chu kan ei leh in te hi kan thihpui ta ber zawk ta a tun hma ang chuan an ni lovin BP sang te tiang zun thlum natna te cancer thleng te chuan hei stroke te heart attack te hei te pawh kan thihpui ta ber zawk a ni tin kan nat phahna ber te pawh kan pumpui ulcer te kal natna te chuap te chuan rilru lam natna te pawh heng te pawh ei leh in nen hianin a inkung kaih tho a ni chuvangin kan ei leh in hi fimkhur hi a pawimawh khawp mai a damdawi chungchang te min zawt nasa thin a amaherawhchu hemi video a kan thil sawi tam tak hi. Ah tam takin in ning te pawh a ni maithei amaherawh chu damdawi aiin heng te hi a pawimawh zawk a ni. A chhan chu natna awm tir tu hi kan hriat a, kha kha kan tih loh emaw kan insum emaw khang kha heng hi a pawimawh ber zawk a ni. Damdawi chu kan ei a, dam emaw kan inti a, amaherawh chuan ni khan kan na leh thin a ni. Tui hna nei hemi theh kang tum ang deuh a ni a, damdawi kan ei a kan na leh zel tho a ni. Chuvangin damrei mihring te pawn kan duh thin. Amaherawh chu hemi hrehawm takin a dam ve reng thei a, natna khum a hmu reng te, natna nei, na tuar reng te pawh a dam ve reng thei a ni. A pawimawh ber chu hemi hrisel taka dam rei hi a ni a, chu chu a theih a ni. Chuangin video ka chhiam te, video ka lo siam tawh te hi ah uluk takin en ula heng hi ah a pawimawh ber a. Damdawi ringawt hi kan duh thin a, chumi kha mi damdawi te sawi turin in duh thin a, a pawimawh zual te chu kan sawi ve tho amaherawh chu ah a pawimawh ber ka tih lai te hi kan en peih lo thin a ni. Chuvangin uluk takin video te hi i en thin ang u. Awle khang kha ah retheih hi malsawmna a nih tih thupui hmang te a kan sawi theih tlem chu ni teh se.